chanchin tha kan lo hriat nuwa Zofate chanchina a phek poimo per lo tu Zosapte kan ti mai thin Wales Missionary-te kha Zofate thinlungah hian a phek poimo lai per an changzel to don ani chung kan Zosapte zinga chuan kumsom thum lai mai zoram dungle wanga rong lo bol to Zofate tana a that lai hun zong mangral tu Zofate ma khua ngai takle Zofaten chanchin tha kan don lo lau renga a hun zong mangral thak tu Reverend thei Jones Zofaten Pu Zosaphluia emo puluia emo kan ti mai thin chanchin hian Zofate thinlungah hian mun poimo ber na lai a chang reng to don ani Pu Zosaphluia hi Wales ram marlam Merionethshire biala Llandavel khua February ni som panga sangkhat zariat somsari khan alo pianga hei hi tingtlang khopui bala khobulok ke nga vela ani apa hi mi hauh satak mai ania ti chuan Liverpool khopuya te thingpui fe lama sumdon na lian tham tak mai chanbo shareholder nei ani bawk apa hianin farm zau tak ania ti chuanin chu apa farm omna Brin Melina Sikul kalin seilenna high school ero chu an khuwa tanga kem nga la bala khuwa kal thung ani apa hian farm zau tak mai enkol turin alo rilruah amai ro chu pathian ko na kum som pasari mi ani kum sangkhat zuriat somriat pasari chuan pathian ko na alo hreta a rongbol tu ni alo tumta a ti chuan pathian thu te azir hnu in ko hran te en kola chutianga rongbol tura a inpekna chuan chanchin tha la hrelo ram hi angai tu em thina chutiang ram thim lama rongbol tur chuan a inpeta ani chuti lai chuan Presbyterian Weekly chanchin bu golevat November sangkhat zariat sompua paruk thu chuaka chuan Lusai Hill sa Missionary-te atul zia le chanchin tha la hrengai lo te zinga pastor orden to tan Krista tana na thawhna kong ain hon thu chu a hmuh ngun takin angai to atong trai nuwa mithazo kal tu dang anam lo chuan keika kalange ti in ain peta ani he a inpekna tongkam hian amisia atilang ropui le ani chutia missionary thok tura a inpeknu chuan May sangkhat zariat sompua pasari General Assembly ril khua a nei tumin thei Jones chu missionary tan an ruat ngeta ani June ni som paruk sangkhat zariat sompua pasaria chuan Menai Bridge khompui chuan pastora an nemnget zuita ani She is only 7 months. She's a puppy. Oh my goodness. wow Oh my
It's nice to meet you anyway. Yeah, Nice to right. meet you too. Nice to meet you. Hey, hian này tu. I'm good. Hello. Tuna in này tu. Yes. So if you want to go, go to the cottage well, Maybe they will get live or isn't it? Shall we go and do? Yeah, let's do. Okay. Okay. Makan kelai lah. It's all right. Yeah, it's okay. Ama min. Này tu, tuna này tu, đúng không? Oh, ano mo? Hihi. Ang farm nita. Acre, 4 acre land nita. Apa kanin farmer tur kanin na doa. Kasi ko na do na bang kanin pastora kanin tadai. Apa po ka disappoint ko pa ti kanin ako. Hihi. Valung lên thác về mà lệ hay Okay, bed and breakfast. anh ấy tắc số Oh, D.E. Jones. 1827. He Reverend D.E. Jones kan ti David Evan Jones Pu Zosaphluia kan ti chin kha kami in a pianna le alo seilenna ania lungaleng du le mai hei yang hian han hmuh hian chuan lama hian in Bible chang khimo Philippi Philippi bung khat chang som ni le pakhat ain zia ka ke tan zong nun hi Krista ani thi phawhhlawkna ni di ka live is Christ For to me to live is Christ and to die is gain. Hey, missionary Zofate tan chuan mi hlut mai an hun lu zong zong tianga an lu zong zong Zofate tana mangral thak tu te big takin Pu Zosaphluia kan ti kha mi kha ania hei farm zau tak mai an nei boka chuanin chuanin pu owena fapa pu ona fapa kan ting chu pu zo lo ma khanin in shuaya Pu Zosaphluia in lo pan laya alo chen na mun le alo pian le seilenna mun ani mun te hinuam hei refurbishment an lo tia refurbishment an lo tia so bangin ala nok noi ani hemo so nama te hen hei farmer ne boka tun ma khan tiếng hiền farm rau tắc tắc liền pui mày khan này thì na Pu Zosaphluia pa kha pa hauh sa tak ni in Liverpool lama te po anh em thing pui huan lei lo bel te po nei angin ain ziak tlat mai a chan chen zia na chun anin te hilian tha hem khop mai la lai hmunah hian Pu Zosaphluia Reverend D.E. Jones kha lai hmunah hian lo piangin lo seiliana Zofate tana a hun hlu zong zong mang tral tu Pu Zosaphluia kan ti kha ani lama hian hei farm le farm le lo bel te po oma deal nghe ngad deal ang khop mai an hoi khan an hoi không deal ang he mai atro
hun lai ya he tiang khopa ram thale in thale si ka Mizoram angate rantal ni anin Zofate tana inpekna hi ropui tak zut ani ante hi ai na ro hi chu midangin an lo nei dei to a khan anin sal chong he ta in khel chon zel ya bang khanin midangin an lo nei dei to a china khan a in nei tu te po kha kan han chi bai lop lopa fel ta ke milo dong songa kan lom ple ni hi pu Zosaphluia pian le seilenna hmun nia ropui le mai tianga hmuh theia kanom hi alom oma ti chuan pu zo loma Zosap Missionary-te zigami hi pu ona fapa KTP le din tu pa le hroi tu pa ber chumi fapa chuan min hruaia hilai hmuna hian hei kan senior member pimanin min hauh thei boka kum somriat le pali somriat kum somriat leng za moi ni kha kum somriat pali don valin min hau ni hi pimanin min hauh theia kan thamuang hle mai hi chin kha he lam hi alu na khania chuan he lama hian anung lam hi ka han zoom ka han shot kwa lange a in po hi lo lian mani hi male hei chung ko hung tak om na ani ti hriata ama pu Zosaphluia hi pulhuia pa po khan fanga reng boka hian hei in nung lam po hi tiang hian alian tha khop me chuan ti hian an han UK Zofaten retreat ta Bala helai hmun hi Bala atanga lawak lo ni kem nga vel ani ti chuan helai hmun tang hianin Bala thingtlang khopuya i lekha zir turin aron kal la tiang chuanin Bala thu hril tu thiam tak Lewis Edwards pathian tu soide po angai thlan photo thin ani ome a chanchin an ziak na chuan tiang chuan an ta lang ani hei vainia hian UK Zofate ina kan mi ngaihsang tak mai an Zofate tanan contribution ropui tak mai hi tianga kan he tiang hun ram chang tlawh theina hmun te kan nei hi pathian hena lom thu kan soi bok ani chuan hei lama hian alu na hmun gate om boka ti hian abik takin thuma salama kan soi tong khanin hei u zoloma tanu pa Zosap Missionary Reverend William Owens kami fapa pu zoloma te nu pa in helai hmun min hruai boka tiang chuanin Zosap Missionary-te hi kan tan chuan an hlu em mai mizo te tan pe chuan an hlu em mai tiang khanin poinia hian hetianga an sulhnu te an pian le mor na hmun te kan thleng thei kan la pamu ve thei hi kan mit hmuhna mit hi apan nei kan ti tak zut tai chi vai ule poinia hian hei hun tha tak mai UK Zofaten retreat Bala mangpa formin Bala kwatanga kem nga vel le la Zofate na kan mi ngai poimo tak mai pu Zosaphluia Reverend D.E. Jones lo pian le seilenna hmun in nge maya ti hianin kan tlawh theia pathian khoina kan changna sa hlein kan hria ti chuan hei
big takin pu solo ma Zofaten kan thiat thaidan tur chuan Reverend Owen William Owen sa fapa Reverend pu ona kan ti mai thin kha chu KTP din tu pa perle khai pa ber ne thina nia chumi fapa pu zolo mate nupa chuan helai huna hian kan missionary fate nupa chuan min hruai thei hi helai huna ngei maya huna min pui thei hi alom bom le zual tak zat ani chuan reilo tein helama han lut phei don tai la hian han sot kwal zoi don ani hei hi aphalama alandan ania son lekhatara po son ama ming lo velte boka ki David Evan Jones ti in ainziaka Reverend D.E. Jones ani chuanin antuaya son Philippi bungkhat chang som ni le pakhat na ainziak boka somin hnuai le khanwaya son ketan zong nun hi Kristani ti hauhhlawkna ti kha ainziak tel bokani tiang hianin hei an hun lai chuan mi ho sa fapa ania apa khanin hei ram sang takan naya chumi en kol tur chuan rilruah te pawh aniang amara chu som pasari mi vel ni khan pathian kona adonga chuanin pathian thu te zirin ram thim an hun laia khati hun lai ka chuan ke ni Zofate chu ram thim takan nia tiang chuanin chumi huna kal tur chuan rilruah siam felta chuan aizol thleng turin thlathum mai akhwal jin hun kha manga tiang chuanin thlathum nuwa aizol ran thleng ti nani chu Liverpool atang khenin aron chuake antia a history an jiatan chuan tiang chuan akhwal jin tiang chuanin Zofate tana a inpekna Zofate tana a contribution kan tiang chu heng zong ten hmuh hian Zofate hmaih thinlungah a ropui kan tia an zara kan Zosap Missionary-te zara chanchin tha eng kan hmuh chanchin tha mai ni lo sirna lama te education lama te ti chuanin Chriselna lam am chia te khatianga khan na satakin Zofate min fuya na satakin ma min tisona Indian kolna chungsanga te poni sila kan Zosap Missionary-te khanin na satakin Zofate tan khanin ma no la kha aro khui kan tak zuta wenia Zofate tana an contribution an thawhhlawkna ropui takhi kaini hianin azar kan zo hi an Zofate thinlungah chuanin anni kaini hemi missionary hauh hi aphek poimo berte anni to don ani ti kha kan soitel bu du bok ani pathian hena lom thu kan soya tianga hun thatak mai tianga kan tlaw thei te hi pathian hena polom thu kan soi bok ani Zosapli chu June nisom ni paruk sangkhat zariat somkwale pasari chuan long pakhat City of Sparta antia chuan chuangin Mizoram aron pan tanta kati lai khan Mizoram hi Lusai Hills tiako ani Zosaphluian Zoram alo thlen lai August nisom thum pakhat sangkhat zariat somkwale pasari chuan Mizo tu ma Christian an la om lova ti chuan aron thlen nu in ubuanga le sapupa te nen roman te siamin tiang khanin an hriat ang te ubuanga le sappa te chuanin ti khan an share tiang chuanin a thlen tirtang phatin rongpolna lama atlan lut ngal char maya thei tokin ma ala Zofate chanchin tha baptisma pakhat ma lamba changlo te ma chu han la ti chuan arong bol na
thawhrimna zara voinia ero chuan mitam takin chanchin tha kan ro hriat ve thei pha ta ani ti chuan kan Zosapte kha an thawhrimna ra voini thlengin ko hran ho zinga hian ala hmuh theia ti chuan a bik takin hei Pu Zosaphluia na thaw then khat langsar zualte han tar lang don ila Mizoram ma Sunday school bultan tu ani ti chuan in zirna school bultan tu ani po Mizo baptisma chang masaberte baptist tu ani Mizoram pathian thu zirna theological college bultan tu ani Mizoram harna intanna konga asul sutu poimo takani tildang tam tak saitu ala tuanga chungte chu seilovaluma da zok tamai ila anatho poimo tak takte an thlir hian Zofate pani atling hlia Zofate min mangai lo ni sela chuan a hun lu le tha zong kha amangral phal hauh lawang Zofate min mangai wangin le pathian kauna ama achian mawangin shom tin reng tuarin zoram dungle wang cheng chetak kara rong abola chutianga achan chin tha chitu to that sia chu voina ko hran ho te hian a hrilfia mai ome Pu Zosaphluia hi Mizo literature ti masonna ko apo nasatakin malatu le asul sutu poimo tak ani ati thei bukang Mizo tena hapta kar niming kan nei thotan thole nilai ninga zirtop inrin ni le pathian ni te hi min phuasak ani chuwangin pulhia hi Mizo te tan chuan mi poimo tak kania kan tong le kan nam nun phung ti mason tu poimo takani ti hi phatrual om ve ti chuan pulhia chu August ni som sang hajakwa somli le pasari pathian ni jing India independent non trip khan thanem ngai taka rong alo bol sakthin alalpa nena chuan a chol ta a kumsom sari pasari mi ani kumsom ni le pasari mi ani a aizol alo thlen atang khan a kumsom nga na chia ani Zofate ui humpo zat lo hi tun ma khan lulatnam tia hriat lar kan nia tuna ero chuan Zosapte chanchin tha mai cher runchit enna zara annam puya Christiana chal thein kan lo omta a chutianga annam puya Christiana chal theya kanom theina chan chu Zosapte thawhrimna ra ani kan tilo thei lawang hetianga min mangai tu te hi Zofate thinlung the ka hian nore ani to lawanga nore nekin amun poimo lai ber an lua reng to do ani